hmasa in i hmeichhe chhe lo tak te hian mipa hlipna an ngah tih hi chu phat rual a ni lo a, mahse hun rei tak tei tur chuan hmelthatna chauh pawh hi a lo tawk chuang hauh lo mai a, i enge kumkhua daih mipa thinlunga hlimna thlen theitu hmeichhe mizia pawimawh em em mai a chu ka rawn sawi dawn a, a hmasa berah chuan. Awle nui hmel han tih hian ih hei ih nui reng tih lampang a ni lo a, hei hlim hmel pumi hmeichhia maw ih mipa thinlung hnehtu an nih mai bakah mi zawng zawngin an bula awm nuam an ti thin a ni. Chuvang chuan hmeichhe tum bur ah hei ih nui hmel leh hlim hmel pu ngai lo tiang hmeichhia hi chu mipa ten kan ngaina tak tak thei lo. Chuvang chuan i hmel tha emaw hmel tha lo emaw hlim hmel i put hrim hrim kha chuan hlim hmel pumi i lo nih kha chuan i i ngeinat awm tawp tawh a ni tih kha lo inhre tawp ta la. Chuvang chuan i smile hi a pawimawh em em a ni tih kha ti se aw le dawt leh ah chuan. Awle pawimawh leh em em mai i leh hmeichhia te inah an hriat ngei ngei tur i pakhat pawimawh deuh mai chu mipa te hian kan ngeinat zawng leh i kan ngaihsan leh kan dah pawimawh em em mai pakhat chu i camera phena biru ngai lo leh make up phena biru ngai lo hmeichhia te hi a ni. Awle ka sawi awmzia man thiam aw ka hre lo a hei tunlaiah chuan smartphone te lo changkang tawh a i eng nge mahni hmel. Tak tak ni lo maw? Mi camera trick hmanga intih hmel that chawp ang chi hi tunlaiah chuan kan lo uar ta a, marawh chu a tak tak bel chian dawl mang si lo ang chi hi maw? Tin hei make up chungchangah te pawh make up hman miah lo tur ka ti nan lovin a mawi tawk chu kan hmang tur a ni. Amarawh chu mahni hmel ih entir nan ih real face maw ih mahni hmel tak tak hliah ih khawp khawpa make up hman maw intih hmel that teh tih chi hi mipa te hianin kan lo ngaisang vak lo amawni chu aw ka ti a, chuvang chuan mipa te ina kan ngainat zawng leh kan ngaihsan zawng leh ih kan duh zawng chu make up phena biru ngai lo maw camera trick phena biru ngai lo ang chi hi mahni nihna ang ang maw natural ih nge. Mahni nihna ang anga lang ngam te hi mipa te chuan kan ngaisang a ni. Chuvang chuan i nihna ang angin lang tap la, marawh chu make up hman miah lo tur ka tin a no a, i ka sawi awmzia ber zawk a chu mahni hmel tak hliah khawp khawp a maw make up hman kha ka rawn sawi tum ber zawk a ni a. Chuvang chuan i nihna ang ang khan lang tawp rawh, an ngaisang zawk che anga bakah mipa pawn an ngaina zawk ang che tih kha kan sawi duh a ni. Awle engmah sawi chhuak lo mahse ka sawi uar deuh mai thei a, hei hmeichhe ei siam thiam tak te hi mipa te hian kan ngeina a ni. Ih hei keimah bik takah phei chuanin hmeichhe ei siam hi ka ngai pawimawh em em mai a, ih chu chu lo dah tha ta ila ih mipa ih a tlangpui han ti ila ih mipa deuh thaw hian a zawng zawng deuh tawh hian ti ila ka sawi sual lo vang a, ih hmeichhe ei siam thiam maw. Eirawngbawl thiam tak mai hi ih kan ngeina in kan ngai pawimawh vek a, chuvang chuan i hmel tha emaw tha lo emaw ih ei siam lo thiam em em phawt mai la ih chumi chuanin enge nangmah ah khan zun kha ngeinatna kha maw a rawn piang dawn ni, chu chu a pawimawh em em mai a ih hei lo chhinchhiah leh ta la, chuvang chuanin ei siam ih i hmel i hmel kha lo tha vur mahse ei siam i thiam miah loh kha chuan. I thiam vak loh kha chuan maw mipa ten an ngaina thei lo ang che. Chuvang chuan a tirah chuan an ngaina tho ang cheng a, marawh chu an hria an hre chiang cheng a, ih enge ngainatna kha anmahni a anmahni i hipna kha maw a thahniam theih dawn a ni. Chuvang chuan ih ei siam lo thiam em em la, chu chuan mipa ngainatna kha nangmah khan awm dawn a ni tih kha ni se. Awle dawtliah chuan. Awle pawimawh leh em em mai chu hei mipa te hianin hmeichhia ang tho hianin kher hi kan ih ngai pawimawh a ih chuvang chuan mipa te hi an pa viau emaw pawnah chuan invawng viau mahse an ngaihzawng te bulah chuan leh an nupui te bulah chuan maw pangchang thei tak a nih avangin duat thiam tu te kher tu te an maw ve a ni. Chumi chu i kher thiam a, i duat thiam phawt chuanin i nge mipa ngainat zawng hmeichhia kha i lo ni mai dawn a ni. Chuvang chuan a mipa ten min kher zawk tur lawm tih avanga i kher lo ringawt ang chi kha i thupui a nih chuan mipa ten an ngaina thei tak tak ngai lo ang che. Chuvang chuan i. care tawnna maw i pawimawh a, i care thiam a, i duat thiam poh leh enge i mipa ngainatna, mipa ngainat zawng hmeichhia kha i lo ni, enge i deuh deuh dawn a ni tih kha kan sawi leh duh a ni chu. Awle dawt leh ah chuan awle mipa te ina kan ngainat leh em em mai pakhat chu ih hei mi rilru tha dawh theihna leh khawngaihna ngah tak hmeichhia te hi mipa ten ih kan ngaisang ru riau a ni hei hmeichhia hmel tha viau mahse ih thinchhe deuh maw rilru chhe deuh leh ih he khawngaihna tlachham deuh hmeichhia te hi chu an hmel pawh lo tha se. Mipa te hi ih eng nge min pawt hla dawr mai ni, kan ngaina thei lo a ni. Chuvang chuanin ih lo hmel tha emaw tha lo emaw ih ngil nei em em phawt la, ih rilru kha tha em em phawt se dawh theihna ngah bawk la, chuan khawngaihna ngah tak mi hmeichhia lo ni bawk la. Chu chu mipa ten an ngaisang a ni. Hmeichhia chu lehlam kawng takah chuan ih mipa te ang lo takin in hmel that loh pawn in nung in nungchang a that phawt chuan Ih mipa te hi in hip tho tho a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan hmeichhia chuan ti teh ang, hmelthat kher a ngai lo. Chuvang chuan camera trick emaw a hma kan sawi tawh ang khan make up phenah emaw ih eng nge biruk eng nge ih vak kher kha a ngai lo a ni. Hmeltha lo mah ula in nungchang a that chuan mipa te in hip tho tho a ni tih kha ih kan sawi duh a ni chu. Awle tawhhliah chuan. Awle pawimawh leh em em mai pakhat chu hmeichhe tan chuan hei hmui sen hi a nalh riau a ni hei keimah pawh hian ka ti a ih hmui dang deuh lep ai chuan an hmui hi han sen deuh chek mai se a nalh ka ti a ih mipa tam tak pawh nalh an tih ka ring a hei hmeichhe chu an han chhuah an han len chhuah loh a inah an han awm a makeup te an hman loh hi chuan an hmui hi a dang deuh lep zel mai a amaherawh chu. An hmui a sen deuh chiah hi chuanin hei an ngeinat awm riau ka ti a ih enge an nalpui riau ka ti bawk a chuvang chuanin ih enge a khat mawi tawkin sen lutuk lo ni se maw dang deuh lep ai chuan tlemin an ti sen ve deuh thin ta la ih kha khanin ih mipa ngeinatna kawngah khan a pui dawn che a ni tih ka tiam duh che a ni chuvang chuan hmui dang lep ai kha chuan tlemin han ti sen ve deuh thin la kha kha nangmah nangmah khan ngeinat awmna kha rawn chhuak dawn a ni maw. Ih chu chu ih a tlangpuiin kan ti teh ang ih a ni amaherawh chu khami a dang ho tuna ka rawn sawi a dang ho kha i zawm tluang si lo a pakhat chauh kha i hmui kha i tihsen hlur ringawt chuanin i ngainat awm chuang lo ang chuan chuan a dang pawh kha thlah tham chuang si lo khanin ih lo apply ta la maw chu chuan mipa ngainatna kha ih ngainat leh zualna kha ti teh ang khami kha i nei dawn a ni chu. Awle tawp berah chuan ih pawimawh leh em em mai pakhat chu ih mipa in emaw maw i thian mipa te pawh a nia nga i bialpa te emaw a nia nga i pasal te pawh a nia nga ih fiamthu a sawi chang a lo nuipui bawrh bawrh thei leh lungngaih chang a enge ti hlim thei tu hmeichhia te hi mipa te mamawh ber a ni han tih ila ka sawi sual kher lo ang a ka lo sawi sual ni pawn ka lo sawi sual ni mai a ih a pawimawh em em mai a chuvang chuanin i nui a lo za vak lo a nih pawn ih enge lo nuih. Luihpui thin ta la maw? Ih kha khan ih i ngaih pawimawh zia kha ti lang bawk a, kha khan nangmah khan ngeinatna teh leh zun kha awm dawn a ni. Chuan a engtik lai pawha ih tum reng mai leh vuina tur hre reng tih tauh bur bur hrat thlem ngai deuh reng mai hmeichhia te hi ih mipa te hian kan ngaina ngai lo a ni tih kha kan sawi leh duh a chu chu lo hre leh ta la ih hei. I inkar, i bialpa nena i inkar a that theih miah loh chhan te ka kha engvah nge tih te kha lo chik ta la, tih tauh i lo hrat thin em, vuina tur maw i lo zawng reng thin em tih te kha nangmah kha i lo inchik ve ta la. Chu ai chuan hmeichhia thil tawn pawm zam thiam mi hlim thei tak hmeichhia te hi mipa te duhthusam hmeichhia. Mipa te ngeina zawng hmeichhia a ni tih kha kan sawi duh a. Amaherawh chu chuti rualin hei mipa te pawn kan lo zir lo ve thei a, hei khang erawh i lo ti ta a nih kha chuan ih kha chu thuhran ni ta se chumi ni lova ih ho te te a ih enge ih tih tauh nghal zel ang chi maw tih tauh chin hmeichhia ih tin thinurna tur zawng reng mai hmeichhia i lo ni thin nih chuan i lo sim tum ta la kha khain mipa Mipa ngeinat zawng nih lohna maw kha kha a ni tih kha kan sawi duh a, chuvang chuan ka sawi tawh ang khan thil engkim eng zawnga thlir thiam, pawm zam thiam, mi hlim thei tak hmeichhia te hi mipa ngainat zawng te chu an ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Awle tun tum atan chuan ka tih zawng kha lo ni leh phawt se i lo hlawkpui lo tangkai pui ngei ka beisei a. Chuan tuna topic a rawn sawi ho kha pawimawh em em mai a, i lo apply theih chuanin a vai khan lo apply tum ta la maw? I marawh chu mihring kan ni a, mi famkim lo kan ni. Amarawh chu chutih rualin mi famkim lo kan ni kan tih avang ringawt a, i chhuan lama hman tur pawh a ni chuang lo a, i engkim nungchang engkim inzir theih vek a ni tih kha kan sawi duh a, i mihring chu hmasawn zel tur kan ni a, engkim inzira thiam vek kan ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan kha kha i lo ti thei vek a nih phei chuanin i ka tiam duh che a, mipa ngei nat zawng hmeichhia i lo ni ngei ngei ang tih kha ka tiam duh che a ni. Awle, ka video te min lo thlir sak thin avangin lawmthu ka hrilh che a, chuan ka video te min lo like sak la, comments lamah te i ngei dan te i lo hnuchhiah ve ngei dawn nia, thlirtu zawng zawng te inzavaiin hun hman.